Vawmkhawm YouTube channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tum atan chuan thanthu ngaihnawm tak mai thanthu han ti ila a tak ngei a thil thleng a sawitu ngei thil tawn kan ngaithla leh dawn a ni a. Subscribe leh like comment te Share te kha min lo tihsak leh theuh turin subscriber duhawm tak tak te leh min lo thlirtu te kan ngen cheu a, i lo la subscribe lo anih phei chuan khawngaih taka min lo subscribe turin kei channel te ve tak neitu hian kan ngen nghal che u a ni. Chhekin hman tur hnah la turin ka ram chhuak a, ka hnah lak hnah thil chu awm tha bawk a, ka ngah hma dawn hle in ka hria. Helai hi han sawi lawk ka duh chu tun hma chuan lo an nei a buh tam tak an thar thin a, zema phah tur hnah thial hnah hi an la thin a, patlingin zem te len thin avangin an zo tawk hnah thial hnah hi an pu thin a, a mawngah te leh zem tlang kualah Buh a buak lo nan an phah zui thin a ni. Tin, chawfun nan ten hmanlai chuan an hmang tangkai em em a ni. Chutia hnah ka lak mawlh mawlh lai chuan kap eng tu awm ang maiin hnuai lam atangin mawi takin a eng iar mai a. Ka chetna lai chunga hnuai ni zungin a kah en phak loh. Upa ten ngaw a chha em a, ni eng pawh a thim ruih mai an tih ang hun hi a ni a. Chutia Ni sa em ang maia hnuai lam atanga kap engtu awm ta chu mak ka ti em em a, ka ngaih a tha lo dawn dawn a. Patlinga pumpa chuti ang thil chiang lo hlaua awm ngawt chu ni meuhin ka hre bawk si lo. Chu thil mak tak chu zawn hmuh a fiah ngei tumin ka hnathawh lai chu bansanin ka bei ta alawm. Hnahthial hung tin mai chu eng lo chhuahna hriat tum chuan uluk em emin ka keu dan dan a. Ka beidawn tawp lamah chuan hnahthial hung khat hnuaiah hian hnahthial hlai tha tak leh sei tha zet zut tak lo inphah fel thluam mai hi ka hmu a, chu bakah hnah dangin fel takin a inkhuh fel zan bawk a, mihring hnu hma mihring hnu hma ni a mawi a ni a, a inphah fel dan leh a inkhuh fel dan em em chu a mak zawk a ni. Chuti taka inphah fel zan leh inkhuh fel thluam chu mak tiin ka thlek vang vang a. Chulai vel boruak en iar tu eng pawh chu chuta tanga lo chhuak chu a ni tih ka hmu chiang ta viau mai, mak ka ti ngei mai. Hnah chu ka han hai hawng a, ka beisei loh lutukin kan pi leh pu ten rulpui an tih thin, tawng khat leka sei ka ban rek tia zet tur hi a lo bawk zan a, a muhil tui viau pawhin ka hria. Ngun tak leh uluk takin ka han en chiang te te a, a chetin a che chhin eih lo chu mak ka ti ngawt mai. Inti mipa mi tak zawng ni lo ila ka zam ve rum rum awm asin. Chuti chung chuan kalsan mai chu ka tum hauh lo. Hmanhmawh miah lovin ka chempui chu ka han hum nghet sauh sauh a. Nang hi maw pi leh pu ten khawih thiang lo leh thah thiang lova an lo chhal kum khua chu kan hria ang chu. Lo ngawi tak rawh, i pu in ka pu a ngam lova, i pa lah in ka pa a ngam na hek lovang, nang pawh hian mi ngam hauh lovang tih pahin Timna chhe te pawh awm hauh lovin ka sat ta hmiah hmiah mai a ni. Mak ka ti em em chu chutia ka han sat chu a taksa atang chuan thisen a lo chhuak reng reng lo. Thil phuan var, ha nawhna hlo ni awm tak hi a lo chhuak zawih zawih zawk zu nia. A thi fel tawh ang tihah chuan ka chemin ka thai sawn a. Ka thlang maiah chuan luite a luang dam dam a, ka thai thla zel a. Lui te ah chuan ka thai lut ta a ni. Tuia ka paih lut chu tui chuan a len thla diai diai a, ka en reng lai chuan thil mak tak ka hmu leh ta. A thlen chin tui chu rawng chi hrang hranga ka en ang mai hian mawi em em in a eng thla zel a, ka tehkhin ber chu ni eng mawi tak hnuai a, chhimbal rawng chi hrang hrang mawi taka a eng hi ang berin ka hria. A lan theih chhung chu ka thlir reng a, a rawng kah chhuah chu a mawi em avangin mit ka la phal ngang lo a ni ber mai. Mak ti tak leh hmuhnawm ti taka ka thlir liam hnu chuan ka innghahna lam ka pan a, ka insiam zung zung a, ngaihthat lohna pawh nei hauh lovin mak tia khat liam siin ka haw ta vang vang a. Ka nupui fanaute hnenah pawh engmah ka thil tawn leh thil tih chu ka sawi lo va, Ngaihthat lohna ka nei lem lo nain ka thil tih chuan ka rilru a hne a luah hneh lawih khawp mai. Ka rilru te tein pi leh pu ten tih thiang lova an sawi thin chu ka ti ta ngei a, eng chu lo thleng dawn ang mawle tih chuan ka rilru a luah leh vang vang thin. Ka awm dan pawh a danglam deuh a ni maithei a a hnua ka nupuiin a sawi danin khami tuma i ram chhuak haw kha ni dang i ang tlat lo. I thu tak em em a, eng emaw Helhkam nei ang maiin i khawsa a, han zawt dawn che ila i chezia atangin zawh ngam rual i ni si lo va, kan zawt ngam ta lo che a ni. Chu bakah zawt che pawh ni ila i sawi duh leh dawn chuang lo bawk nen, i rilru kamtu leh i chezia ti danglamtu chu a hnuah a chiang ta mai a nih kha, tiin a sawi. Ka inbual a, ka inthlak a, Behliang mun hun vel a ni ang. Thingpui ka in zo chu engti dan teh reng nge ni dawn? Khawsikin min rawn tham ta er er mai a, ka sahal ta riau bawk a. Ka insum zo ta ngang lo va, vawiin ka ram chhuak chu ka hah deuh a ni, mut hahdam ka duh riau mai tiin ka mu ta nge nge a. Ka mu fel chauh tihah chuan ka khua a sik hluah a, thlantuiin mi bual nasa em em bawk a. Ni dang hun danga ka dam loh nat deuh chang pawha rum ngai reng reng lo mi ka ni a. Nimahsela, chumi tum zet chu ka chhungte sawi danin ka mu fel chauh tiin ka khawchik chu ka ri bual bual a, ka rum nasa hle bawk a. Ka mutthilh hlan pawhin ka lo tawng bual bual thin a lo ni. Ka nupui fanaute ngaih pawh a tha lo hman hle. Ka ri bual chungin ka mu tui viau lawi si a, tichuan thil mak tak mai a lo thleng zui ta a ni. Zanre ei hun hma deuh khawthim a hnai tawh ang tih hun velah chuan ka la hmuh ngai reng reng loh nuva lai tak pian thiam tak nuthlawi tiin sawi law law ila a chiang mai ang. Ka mutna pindanah chuan a lo lut zan zan a, ka khum bulah dingin mi en vang vang a, mak ka ti em em a, ngawi rengin a lehkha hum lai chu mi pe a, a chhuak leh nghal a, A lehkha mi pek chu kan chhiar ta a leh thil mak leh zual a lo thleng zui ta zel mai. Lehkha ah chuan heti hian a lo inziak a, Kan pa ber i ti hlum ta si a, keini nufa tan chuan damin awmzia a ni tawh lo, min rawn that ve nghal ang che. Kan pa i thahna bulah khan thing lian tak tlukar a awm a, chu thing luang chu i rawn zawh anga a ler buk hnuaiah khan kan nufa in kan lo nghak reng ang che. Rawn muang lo la kan duh khawp mai, thih ve thuai kan duh e, tih hi. Ka lehkha chhiar zo chu dam loh nat sawi theih ni ta hek lo. Chau leh luhai bur chungin ka tho nghal a, ka chhungte chuan mak an ti khawp. A hma lawka muhil nghet tak ri bual bual si ka tho chhuak ta mai chu. Ka nupui hnenah chuan khawnge kha nu kha a kal zui tak. In lo be lum lam miah lo vem ni? Inbiak loh vang a nih chu a chhuah leh nghal mai, ka ti a. Ka nupui fanau te lah an buai sauh, ngaihtha lo takin min en he haw a, tumah an lo kal lo. Lo lut awm ni se kan hmu lo thei nang, chaw ei a hnai tawh a, kan awm kim thap si. Mami pa, i na hi i dik tlat lo, vawiin i ram chhuak chu thil tawn tha lo tak i tawng a ni ang. Kal rawh, mu leh phawt mai rawh tiin ka nupui chuan min kai a, Pindana min luhpui a tum a, kei lah chuan dawt ka sawi lo, nu pakhat la va lai tak a lo lut a, lehkha thawn min pe a, ngawi rengin a chhuak leh ta mai a nih kha. Leng thu tur pawha lo sawm tur a ni ngai, eng pawh ni se, Taia, i pu lai khuma va ko rang rawh. Ram chhuah leh nghal a ngai, ani pawh ram chhuak turin rawn insiam nghal ngei rawh se, meichher ka lo peih nghal ang, ka ti zel a, an ngaih a tha lo deuh deuh. Chempui ka la a, kawtkaiah chuan meichher tur ka buatsaih zui ta a ni. Ram chhuak turin ka insiam a, meichher chu ka chhi hluah bawk a. An pu lai khuma pawh a lo thleng ve chawpchilh a, Lalremi pa, a va mak tak chuk chuk ve, enge thil awmzia ni ngai le? A zana zana ram chhuak tura min rawn koh tak hi, kha i mitmeng pawh a dik hauh lo mai. I dam lo a nih ngei kha. I ke chheh pawh a nghet lo, thil dik lo eng emaw zawng a awm a ni. Thu ila thil awm dan han sawi phawt teh, a tul tak tak a nih chuan kan ram chhuak ngei tur lah a ni, tih pahin ka meichher ken chu min lak sak nghal a. Mi pawt thu a, He khai Remi nu, in pa hi a dik lo tawp mai, a pang a sa lutuk, a kut reng a sa mai, a khawsik a sang hle a nih hi, Thawmhnaw lum leh puan lum han silh tir nghal rawh u, a ti zawm zat a. Zep theih rual ni ta hek lo. Chhun lama ka ram chhuakin ka thil tawn, ka rulpui thah thu te, ka thah dawna ka inhrosak dan, ka pu leh ka pa hming chhal meuha ka cho dan te ka sawi a. Tin, rulpuiin ram hnuai a ka en dan leh tuia ka paih hnua a thlen chin apiang rawng chi hrang hranga a ka en mawi zia, a mawi luat avanga a lan chhung zawng mit ka laksawn phal loh thu te pawh ka sawi a. Chu bakah ka mut laia nu pakhatin lehkha thawn min pek thu leh chuta thu inziak dan thlengin ka sawi fai kel a, ka thu tawp nan chuan an beisei leh duh ang ngeia an chhungkua chu thah chi mih law law ka duh a ni. Ka cho a, min rawn cho let a, zaninah ngei ka dah tha dawn, an nufa chuan min lo nghak reng a, thah ngei ka duh a ni, ka hlau reng reng lo, ka hnung tawlh dawn bawk hek lo, thil thiang lo chu thiangah chantir zel ka duh tiin ka tawng duh am khawp mai. Kan pu laia chuan chek tlak tlak pawhin a chal a dawm vang vang a, Lalremi pa leh kan va van nei tluan teuh ngai ve le, thil hriat loh hi zawng a pawi teh zawng a nih hi. Chuti ang thil tawng che chu i va ni hlawh teuh tak em, i zar pawh kan zo pha ve tur hi a ni a, mahse i ti hnawk zo ta vek zawk si. Chu a hmanah pawi i la khawih zui, i vanneihna tur i kal pel a ni. I dem awm lo ve. I hriat loh vang leh i huai sar vang pawh a ni ta ve ang. I pawi va khawihna te chuan eng pawi dang mah kan lakah an ti zui em lawng chu maw? a ti charh charh a. A sawi zawm zel a, chuti ang rulpui thenkhat chuan tlubing an ti a, lunghlu pai i tawng fuh ve a nih ngei chu. Mi titi atang pawhin i la hre ve lo emaw ni? A muhil lai chu tibuai hauh lovin i diarin emaw i kawr hak laiin emaw han khuh la tha mai tur. An sawi dan chuan chutia i tih hnu chuan i kalsan daih ang a, a tukah emaw i thawmhnaw chu i va lam mai ang a, pavan nei, bui mei tawia an tih zawng zawng hi i fawm kem mai tur a le. A ngaihna kan hre lo tlang hle a, enge kan tana vanneihna tur chu tiin ka zawt a, Aw, i thawmhnaw i va lam hunah chuan chu hmunah chuan malsawmna a lo hnut chhiah dawn che mawle. Ka sawi awmzia chu a lunghlu pai chu a lo hnut chhiah dawn che tihna a nih chu. Chu ang rulpui chuan lunghlu an pai vek lo va, nang zawngin a pai ngei i tawng fuh a, pakhat aia tam pawh an pai chang a awm an ti a, a eng emaw ber chu a hnut chhiah thin an ti. Pawi kan khawih thui khawp mai, phubala zawngin an rawn che dawn lo zawng a ni ang. Pawi khawih ta vekah i hming i chhal ngam ngat chu a fuh letlingah ngai ila, an hlau ve ngei che chu a ni e. An rawn chet zui danah an tlan chhe zawk tlat mai. Ka va lei nat nufa tak em, hmu ngat ila chu ngaihdam dil ngei tur pawh kan ni. Amaherawh chu pawi khawih zawnga chet zui chu ka remti hauh lo tih hria la, ke pen zui zel i tum vaih chuan i pu hian. I kawng ka dal ang. Mi sut luih chu ka ring lo. Zaninah pawh khawiah mah kan chhuak lo vang. Naktukah kan pahnihin kan va fih ang chu. I lehkha dawn chu entin a ni khawiah i dah reng reng, Pu Laia chuan a ti zui zat a. Ka mak tih leh hamhaih chuan chhanna chang ka hre lawk lo va. Lehkha thawn chu an tih leh takah chuan ka harh chhuak zawk a. Lukham hnuaiah ka dah tak e, kut zuak. Kut ziak felfai tak, chhiar nuam tak pawh a ni, ka ti a. Ka fate chu pindanah an lut a, lehkhathawn chu an va la mai dawn a, mahsela an hmu ta aw zawng lo mai. Ka va zawn ve leh ngial pawhin vawm bo ang hmiah a rimara pawh kan hre pha tawh lo. Ka dawng a, ka chhiar ngei zawng a ni si, a mak ta deuh deuh mai. Chumi zan chuan ka mu tlem hle a, ka muhil dawn thin a. Ka thil tawn leh ka rulpui thah chu mitthla a lo lang a, tin, ka thah hma a tui tak leh thlamuang taka a muhil lai kha chiang takin ka hmu leh thin bawk nen. Hlauh leh thlabar tih lam chuan keimah ah hmun a chang lo nain ka thil tih chuan mi vaw let a ni ber awm e. Thangkhat em pawh chhing lovin khuain min var hnan ta a ni. A tukah chuan khua chu var thuai thuai se Ka pu laiin nen ngei chuan thil awm dan chian a, fiah thawi thawi chu ka thil nghahhlelh ber a ni a, khua lo var ta ah pawh chuan ka thaw huai mai a ni. Ka hmanhmawh ang leh ka helhhawlh ang chuan a ni kan pu lah chuan mi hmanhmawh pui ve hauh lo mai. Muang changin tukthuan eikhamah a lo thleng a, a titi khawmuang leh fe bawk a, A titi erawh a ngaihnawm mai a ni lo, a hlu a, a tangkai bakah mi a ti beng var a, thil tam tak ka hriat belh a ni. Tichuan kan kal ta pawh a, ka hnah lakna tur pawh chu kan thleng thuai a, kan han kal leh deuh a, a hmani ah pawh a a awm tih ka hriat reng reng loh. Ka lehkha thawn dawnin a sawi ang ngei chuan kan bul lawkah chuan thing lian zet mai hi a lo tlu kar zuah mai niin a bul lam atangin thingluang chu kan zawh dun a, A ler buk lai kan thlen chuan fimkhur tak leh thawm dim takin leiah kan chhuk a, tichuan pawi khawih leh hlau tak chungin thing tlu zar hnah la pu buk chhur chu dim takin kan keu dun de de a, takin deuhah chuan zar pakhat kan han keu leh chu kan ding dun chawt mai. Chumi hnuaiah chuan a hmania ka rulpui thah tak mutna ang chiah hian fel thliamin hnah hlai tak a lo inphah leh thlap bawk a. Ngunthluk takin kan han bel chiang dun a, ka rulpui hmuh ang pahnih mut dunna tih hriat tak hian hmun hniah a lo khuar thiang ral bawk a nih chu. Pu Lai Awra chu kum upa lam tih takah a rum nghat a, khuarel thil hi a lo mak thei ngai mang e. I lehkha thawn dawn a, mi ang riakin thil chu a chiangin a dik a ni si. Fiah lovin chian lo ila zawng thil ni theiah reng tun kan ruat dawn si lo. Thawnthu sawi thiam takin. A mak thei ang ber zawnga a phuahchawp ang maiin thil thleng kan hmu a, kan hria a ni si a. Heng chanchin mak tak hian siamtu thil rel dan mak zia leh a kut chhuak duhawm zia, mawi zia, ropui zia a ti lang chiang thar thin. Nizan lamah te khan nangmah chauhin va kal ni la zawng, dawn tawi takin pawi i va khawih belh ngei ang a, A hnu leh chu keini chhungkaw tan pawh chhiatna za khua a ni ngei ang. Chunga Pathianin kan lakah zah a ngai tak zet zet a ni. Lalremi pa, nang pawh thil hi bawh buan buan ngai tawh suh ang che, a ti leh charh charh a, ngawi rengin kan haw dun ta a ni. Le tun tumah chuan Pu Chhunthuama fam chang ta ina Sakei seh a pumpelh dan a sawi ngaihnawm tak mai kan ngaihthlak chhunzawm zel ang a. Kum sangkhat zakua sawmruk pakua khan Serchhip Zuangleng ram chu lovah neiin pahmi berh lai a ni bawk a, tul an la thei kher mai. Ri pawh nei mumal lovin ka lo chu a bing ang reng hle mai a. Chutihna ka lai chuan Mizo upa ten an duh loh dan ang takin thlam ka sa mauh mai leh nghal a, ka thlam chhuat zat ve chu chhak lamah lei ka ring a, thlang lamah pahnih mut theihna awm tawk velin thingtuai leh dap ka dawh kang a. Heti anga thlam sak hi chu sapuiin a tlawhin a khawih duh bik tiin Mizo upa ten an lo sawi thin reng a ni. Pahmei tih takah chumi kum chuan mahni chauhin ka riak ngat ngat thin a. August ni 30 sangha 60 pakua chuan ka dan pangngai tein mite aia lo zawh tlai bik hlauin riak turin ka in ak chhuak leh ta a. Kawt chhuah ka thleng chu hmun hlui tlang thangthar te chuan a par ser chhip an ti kher thin. Lam atangin ruah a lo haw a, namen lovin ruahpui a lo sur ta a. Kal theihna rual a ni lova ka kir leh ta a ni. Chumi zana ka mu chuan mumang mak tak mai leh ka theihnghilh theih tawh hauh loh ka mang ta a. Mak leh zualin ka mumang chu thuang thum, chhawng thum a ni nghe nghe a. Ka mumang chhawng thum chu heti ang hi a ni. Ka mumang hmasa berah chuan chumi ka lovah chuan ka lo riak leh a, thlam kawtah ka lo ding a, ka thlam kawtah chuan thlan lung thar sur mai, a chunga ha siam thar rapthlak hmel pu tak mai hi ka lo hmu a. Hei hi chu Hei hi tu ha chu ni ang maw? tia mak ti taka ka thir ring lai chuan kum engemaw zat liam tawh a thi ta, ka pu zawn Nikhuma chu ka bulah a lo ding reng a, ani lah chuan ka ha a nih kha a lo ti var a, kei chuan i ha a ni lo, i ha chu nalh taka siam a nih kha ka ti a, ani chuan thlan lei vawngin a chhil avangin a danglam mai a nih kha, i ha pawh kha chhilh ve sela heti ang tho hi a ni ang, Chhunṭhuam, ramah hian nangmah chauhin riak tawh teh suh khai. I riah fo zawngin he thlan thar hi i luah mai tur a nia, mi ti a. Kei lah in luah lovang, engmah hlauh tur a awm lo ve, tiin ka chhang a. Chuti ang ngawt a ni lo, tunah pawh ka ngaihtuah em che a, ka lo kal hram hram a nih hi, ti chungin mi liam san ta a. Chutah ka harh ta nghal a, mak ti tak leh ngaihtuah reng chungin zunram ka thiar a, chutah mut zai ka rel leh ta nghal a. Ka muhil leh chauh ang tihah chuan mumang ka nei leh ta nghal mai a, ka mumangah chuan ka vau lui tui hi ka lo chawi a, ka thal mek lai chuan ka pu zawn Nikhuma bawk chu ka bulah a lo ding leh reng tawh chu niin, E khai, riak tawh lo turin ka hrilh tawh che a, engah nge i la riah fo ni? Tunah hian riak tawh lovin haw nghal vang vang la i tan a tha ang tih pahin ha siam thar ni awm tak hi mi lo entir a. Chu ha siam kan en chu le sakei ngho a lo nia a rapthlak khawp mai. A chungah sar a lawm a lo zam kulh mai bawk a. Mahse kei chuan ka chhan dan ngai bawkin haw lah lo e a. Engmah hlauhawm a awm lo ve. Mi ngaihtuah duh suh khai ka khua pawh a har lo viau asin tiin ka lo chhang leh a. Ani, ka pu Zanni Khuma erawh chuan a ni thei lo. Thlan vung sen kha ka ngaihtuah em a. I luah ka hlauh em avangin nangmah chhan him turin kan awmna atangin buai chung chungin ka lo kal vang vang a nih hi tiin min chhang leh a. Chutah ka harh zui ve leh ta nghal a, mak hi ka ti em em a, ka nupui pawh a lo harh ve a. Umm, chu ka mumang hlawm tak chu a va mak ngai ve le tiin zun zung turin ka chhuak leh ta nghal a. A ruk tak chuan ngaih a ngam lovin awm a nuam lo rum rum thei zu nia. Kan mu leh chuan ka mumang hmasa ang deuh bawk chu ka mang zui leh ta nghal mai bawk a. Ka mumangah chuan ka riahna ka lo vah ka lo riak leh a, ka thlam kawt setah chuan thlan vung thar lam em em mai hi ka lo hmu leh a. Chu thlan vung chu a thar lam kher mai a, a chungah ka pu zawn ni khuma bawk chu a lo thu leh vang mai a, a kuaite a lo tan kai mek a. Mak ti taka ka en reng lai chuan ani chuan aw ka vin tak mai hian, Aw haw haw, a va mak zo zai ngai ve le. Engah nge i la reh luih fo ni le? Haw vang vang la i la him hman ang, hmun hlauhawmah i awm tih inhre ta che. I vangvat thah zan te khan sakeiin i lu zawnah i tukverh hawnah khan a rawn hnim thin che a, nang lah in engmah i hre si lo, i muhil bawrh bawrh mai si a. Tin hman zana sanghara sazu man thawm emaw tia nghara seh tak rawh i tih te kha sanghara ni lovin sakei a sin ni. Khami zan te khan sakeiin i thlam hi lungthilin a rawn vawm uai uai a, nang lah i mut duh lutukin engmah i hre si lo, tunah pawh hian haw vat la i la him hman hram ang. Chuti lo zawng, chhan ngaihna che i awm dawn lo, ma thei lovin haw rang rawh khai. Nangmah chhan him turin ka lo kal vang vang a, tun bak chu ka lo kal hman tawh lo vang, tiin lungawi lo takin mi tawng khum bawrh bawrh a. I nupui fanaute an ngaihtuahawm lutuk dawn, ka thu awih rawh khai, a ti zel a. Kei chuan khawtlai chhuan lamin, Engmah hlauhawm awm lo ve, tiin ka chhang leh a. Ani lah chuan, E khai, Thlan vung sen kha i luah ka hlau em a, ka thu i awih loh chuan tun bak chu ka lo kal thei tawh dawn lo ka tih kha. Insiam la haw thuai thuai ang che, thupe aw tak maiin min ti leh a, lungawi lo takin mi kalsan leh ta nghal mai a. A hma kar lawka ka ramriatin vangvat ka thah teuh zan te leh ka thlam thlanga sanghara sazu seh thawm ni awm tak Ri rawk rawk te kha ka ngaihtuah chhuak uai uai a, nia, chu thawm chu ngharah seh tak rawh tiin mu chungin ka zu chhawn ngei tih te chu a lang chiang si a. Rilru leh ngaihtuahna a luah reng bawk nen tukthuan ei lai chuan ka nupui fanau te bulah ka mumang chu a thuphungin ka sawi ta nge nge a. Ka rilru tak chuan chumi tuka mahnia ramriak tura han chhuah pawh chu ka phur chiah lo a, mahse mumang vang maia patlingin thil tih tur han thulh chu ni theiin ka hre bawk si lo. Ramriak turin chaw eikham chuan ka insiam ta a, mahse Ropuii nu ka nupuiin ka mumang avanga ngaihthat lohna lian tak a nei avangin a phal lo nasa mai a, phal loh tak tein a phal lo va, i riak lui tur a ni lo. Vanduai ta ang la engtin nge keini nufa zah hi kan khawsak zui ang ni tiin mittui nen mi uai ta tlat mai si a. Chuti na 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 chu tiin keipawh chuan rilru nawm lohna leh ngaihthat lohna ka nei sa bawk nen Ka ramriak tur chu ka thulh ta nge nge a. Tichuan a tukah chuan ka unau leh Pu Zawnte nen ka lo zo tur chuan kan thawk chhuak ta a. Thlam kan zu thleng chu le a hma zan lawka ka mumang neih avanga ngaihthat loh ruk ang tak tak chuan thlam kawt leh a vel chu kan han chian meuh chuan sakei hnu hi a lo chiar dep dup mai a. Thlan vung thar lam tak ka hmuhna hmun leh sakei ngho ka hmuhna hmun ngei Ka pu zawn thi tawh puni khum a dinna te chu ka han chian leh zual a, mak tak maiin chulaiah chuan sakei chu a thuin a bawk reng tih hai rual lovin a bel hun mai bawk a. Mak ti tak maiin ka laichin te ho chuan an han en thin a, tawng tura hleih pawh kan hre lem lo a ni ang, kan ngawi thuap reng hlawm mai a. Ka thlam tukverh bulh chu ka han chian ngat bawk a, sakei hnu hi a lo lang kelh kulh mai bawk a, chutah Kan unaupa pakhat chuan, Hei baka thihna pumpelh hi a awm thei chuang dawn em ni? Mipa van nei, bui mei tawia an tih chu nangmah ngei hi i lo ni e. Mak tih piah lama thil mak kan chhungkaw chungah a lo thleng ngei a nih hi, a ti chhuak ta phawng mai a ni. Ka vau tui chawi turin dan um ka pu chhuak a, vau lam panin ka kal ta a. Chumi pah chuan sanghar sazu umna hnu nia ka hriat, Ka pu zawn thi tawhin sanghar ni lovin sakei asin tia min hrilh kha, khawnge kan chian teh reng ang tiin ka han chian ngat a. A mi hrilh ang ngei chuan sanghar hnu aw zawng ni lovin sakei hnu hlir mai chu a lo chhiar dup mai a. Ka rilru te tein e khai, a va mak thei ngai ve le. Ka pu zawn thi tawh hian a tu leh fate hi mi a ngaihtuah em avang leh ka nupui fanaute kalsan a la hun loh em avangin a theih pa tawp a beiin ka mumang lam atangin mi rawn chhan chhuak a. Ka nunna chu zuahin a awm a nih ber hi maw? ka ti rilru a. Ka vau tui thal lai chuan kan khaw pasal tha pakhat hi silai puiin a lo kal ngauh ngauh a, Chhun thuam, ropui pa, nang hi i huai mang rauh e aw. Heti ang ram pil ril leh sapui nghalna hmunah mahni a ram rih a fo mai. I lo mawng lawk a khuh nizan maiah khan sapuiin sanghal a bei a ni awm khu, a ti a. Mak ka ti deuh deuh a, engmah chu ka sawi lo nain ka mumang erawh chu ka hre reng thung a ni. Tun thleng hian thihna pumpelh ni ngeiin ka inngai tlat thin a, ka mak tih a reh thei lo va, mi tam zawk hriat atan ka sawi chak thin khawp mai. Thu tak loah erawh chuan min ngaihsak ang tih ka hlau thin. Ka mumang ni se Tunah chuan kum sawm tam a liam tawh nain Nizana ka mumang ang maiin keimah a la thar reng a ni. Mumang hi tun thlengin Pathianin hmanrua a la hmang zel ni berin ka hria, tiin ngaihnawm takin a sawi a ni. Awle, ui zual ko chanchin ngaihnawm tak mai ngaihthlak chhunzawm zel ila val upa pakhatina ngaihnawm tak maia a sawi a ni. Titi ngaihnawm leh mak a chang ta mai a, kan tlangval theng thawng laia thil thleng ui zual ko kan tih tak hi sawi chhawn pawh a hrehawm rualin a mak em avangin kan sawi nawn fo lo thei si lo a ni. Ruang hmu hmasatu zinga mi ngei ka ni ve a, ka la hre chiang khawp mai. Kan khaw pasal tha Pu Aihnuna kha sa kap thei tak, hlauh nei lem lo, mi hawisen leh luhlul tak, mi tlawm ngai, mi tanpui peih tak a ni a. Chu bakah mi tuarchhel, a bula awm nuam tak, tu tan mah a hnawk sak lo, mi nun ngil tak, hmanlai pasal tha te zi ang pu mihring a ni. A ram vak pawh chawfun lian el awl a ah chhuah tawh chuan zan thum li chu haw lova tlawn mai ching a ni a. Mipa kan nia zan hnih thum haw loh vanga inzawn buai vak tur a ni ngai lo a ti mai thin a ni. Ui fing tak lian thelh thawlh tak pahnih a nei a, khawi kipah inzui putu chawt reng an ni a. A fa hmasa ber tur a nupuiin a pai hram viau tiin nikhat chu sapelin a ram vak leh a, chumi tuma a ram vak chu zan khat chu a lo haw lo phawt a, a chin fo dan a nih avangin a chhungte pawhin ngaihthat lohna pawh an nei lem lo, ni dang ang bawka hlawhtling leh turah an ngai mai a ni. A tuk Belhliang hmun hun awm velah chuan pasal tha hnuna ui pakhat chu a rawn mal haw hlawl mai a. Ni dang ang lo takin a hmel a ngui tlat mai a, an ti. An pi lah chuan, Buanga, khawnge i unaupa leh i pu, i va rawn haw mal ve. I rilṭam awm sia chaw ei phawt rawh, tiin chaw ei a siam a. A pi in a biak mawlh mawlh lai pawh chuan a phi ruai a, a tlan vel ruai bawk a. Chaw a ei duh lova, a pi puanah seiin pawn lamah a kalpui phet tum a. A pi lah inhrethiam hek suh, i awm dan a va mak em, a ninawm, ka puan chu seh tei vet suh tiin an inhau thul. Chaw ei duh lovin a phi vel ruai a, pawn leh ka ah tlan chhuakin an ram chhuahna lam hawiin a u ruah ruah reng a. A pi ni se pawn lama hruai tumin a puan hmawrah seiin a hnuk chhen bawk. Nakin deuhah chuan an ngaihtha lo chu an inrawn khawm a, ui hian hriat leh sawi tum a nei a ni phawt mai. Insiam ila zui phawt mai ang u, an ti a. Thenawm khawveng pawh pun lovin leina hnai zual an inhrilh ru a, an insiam sang sang a, an zui ta pauh a. Thil mak tak nia an sawi chu chutia A thu thlen hria ni awm tak leh zui ni se an han tih takah chuan a hrethiam ni ngei tur a ni. A hmaa chaw ei duh lo khan an insiam chhung chuan chaw a ei nghal bawrh bawrh mai an tia lawm. Tichuan leina hnai zul chuan ui chu an zui ta pawh va. Ka in awm ni a ni hlauh a, ka thianpa nen intitlawm ngaiin kan zui ve a. Chutia ram lam pana kan kal chu ui chu a hmanhmawh em em a, hma a hruai zar zar a. Kan muang deuha a hriat chuan hnung lamah a rawn vir let thuai a, a chiau chu zel min tur hmanhmawh ve dan a ni ber awm e. Tlawngphai kan thleng a, khutah khutah lui mawng lamah min hruai zel a. A hmun kan thlen hma deuh chuan min hruaitu ui chu a ding chawt a, lui mawng lam hawiin a u vang vang a. A hnu lawkah ui dang u vang vangin a lo chhawn a nih chu. Unaupa, lo thlaphang reng reng suh. Mi ka rawn hnih thum viau e, kan lo thleng tep tawh e. A tihna leh a unaupain a lo chhan nan ve awm tak a ni. Ui zet zawng an zia a danglamin mihring thian nih an tlingin an rinawm hle zawng a ni. Ui dangin hmun a lo nghahna kan zu thleng chu le, tui chim chin leh chin loah hian Pu Hnuna chu mihring a tling tawh lo tih hriat tak hian a lo mu zuah mai niin A boruak tham a naiin insum a har hle. Pasal tha ve tho. A u Pu Lalluaia phei chu a insum zo ngang lo va. Ka nau, ka hlauhthawn ang ngeiin maw, i u hi min va ngai dawn em? I bula awm i la zawng, heti ang mai hian i kal bik lo tur tiin a tap rawih rawih a. Pu Hnuna ruang chu hmun remah kan zawn sawn a, puanin kan khuh thlap a. Thil kalpui dan tur kan rel zui ta a ni. Kan sawi mek hi a makin a ngaihnawm dawn chauh ti mai ang. Engtia che sual nge ni ang aw tiin kan ngaihtuah theuh awm e. Chutia kan hawi vel ruai lai chuan ui chuan Pu Lawia chu an han vir leh chuk chuk a. Ani chuan sawi tur nei in va la ang ve a ti mai a, anni ui pahnih chuan lui mawng lamah an hruai ta alawm. Nakin deuhah chuan ui bauh tuar tuarin a zui a, Silai nen a then lo chhuk rawh u, heta hi sahliam a awm e tia Pu Luaia au lauh lauh chu kan hria a. Silai nen mi pahnih an kal nghal a, zuk chal lian zet chu an kap hlum ta a ni. Ui lo mak zia mai chu mak tak an ni ringawt mai. An tawng thei lo a ni mai a, engkim an sawiin an lantir thei tih tur a ni e. An chet sual dan tak chu tuman kan hre lo, zeldin thuin kan rin sawi hlawm a. Rilru tai hai taka kan awm lai chuan thil mak tak a lo thleng leh a, kan var ta uar mai. Uifing pahnih chuan an pu iptepui chu an la lawk a, tuiah an hleuh phei pui a. Li laiah chuan an bauh vak vak chungin nun chan an va zir dun ta a. Nakin deuhah chuan beidawng awm takin muang changin iptepui chu vaukam lamah an hleuh let pui leh ta a ni. Khawtlang muantu leh khawkhat chhuan vawrin chutia mual a liam chu rilru a na vawng vawng a, tlangval pawh kan insum thei meuh lo thin a ni ber e. Kan pasal tha chu a palian rauh sia zuk chal phurh haw tur a awm bawk nen keini han haw pui rual ni hek lo. A naupang zual pahnih chu zual kovin kan haw vang vang a, khawtlangin kan zawn haw ta a ni. A fapa hmel pawh hmu hman lovin kan pasal tha chu a liam ta a, Mi nun tha, mi nun ngil, thalai pawhin kan en rawn a ni a, khawtlang ngawi rawih zu nia, a nupui reng a khawngaihthlak mai. An fapa chu lehkha zir mi tak a ni hlauh a, tunah hian officer hna a thawk mek a ni. Ui zual ko chanchin a nih ber chu kan khuaah chuan mak tiin an la sawi bang thei lo zu nia. A thih dan leh a thih chhan kha hriat chianna tak tak a awm lo a, chhui dawn dan a ni vek mai a. A dik chiah zawng kan ti ngam lo nain A ui fing te khan an en an entir chiang hle ah kan ngai. Chu bakah Pu Hnuna'n a duhthusam a lo sep thin atangin an chhui dawn zel a, a inphaman tha khawp mai. Val upa pakhat sawi danin Hnuna hian a duhthusam a sep fo chu zuk chal kap hliam ila tuiah zuang lut se chumi hnim hlum chu ka thil chak ber a ni a ti thin a. A chetsul ni pawh khan an chhui dawn danin zuk chal a kap hliam a, a duhthusam ang ngeiin tlawng luiah sahliam chu a tlan lut a. Pu Aihnuna leh Ui Hruai khan um zuiin tui chhungah an inbei ta chiam mai a. An inbei rei tawk hle a ni ang ui che zia atang khan. Mahsela sahliam chu a lo la chak em a, an putu pawn an hneh ta ngang lo a. Chu a hnu hmanah a vanduai a siamin hnuna bekah sazuk hliam chuan a beng fuh em a. A che hlei thei ta lo va, tuiah a inhai buai zui a, a uifing ten sahliam chauh an buaipui bawk nen an pu bawihsawmna chang an hre lawk si lo, a tlin ta lo ni berin a lang. An chhui dawn zel danin an pu ber che hlei thei ta lo chu ui pawh chuan salam bei zui lovin an pu chu an bawihsawm ta a, beidawng em emin vaukam lamah an theih ang tawkin an hnuk chhuak ta a ni. Chutia an puain mihring tling zo ta lo chu rem an ruat ve ni ngei tur a ni. Mak hi kan ti tak meuh meuh a, ui chanchin zirtute hian engtin nge an ngaih ang tih thlengin kan ngaihtuah thin. A naupang zawk zual kovin in lamah a kal vang vang a, upa chan changin pakhatin a pu ruang leh thawmhnaw chu rinawm takin a lo veng ran mai zu nia. Heti tak maia ran an fing thei hi mak ka ti, sawi uar dan pawh ka thiam lo. Pu Hnuna zawng mahni chauh pawha zan engemaw zat haw lo a, ram lama tap thin ngang a nia. A ui chu fingin hman tlak viau lo se chuan sawngbawl hrehawm khawpin a ruang pawh a chhe hman hle awm a nia. Mak tih ngawt hian ui zualko chanchin hi a sawi fiah zo lo a ni ber e. An sahliam pawh li ah khan an ching chau hman viau a ni ang, kal hla thei bik hek suh. Kan pasal tha ruang tlukna thlang lawkah insaseng thei lovin a lo bawk vung a, kan kap hlum ta a nih kha. Mak ka tih leh zual em em chu khatia ui zual ko kan zui a hmun kan chu thleng kha alawm. Anni ui fing pahnih chu an inhmuh ve leh an inpan a, mihring inkuah ang hian an nghawng leh nghawng inchuk tawhin an inpawm a ni ber mai. An mittui a tla dun zawih zawih a, keini pawh insum thei reng kan awm lo, mittui kan hru mawlh mawlh mai a ni. An hrilhhai lutuk khan khawngaihthla an la em a ni, ui leh zel an zual ko thlap thlap. Ui leh zel an zual ko thlap thlap mai a, chu bakah an chet dan ni awm tak. Ui leh zel an zual ko thlap thlap mai a, chu bakah an chet sual dan ni awm tak a nun chan zira chet zial a an lantir leh zel kha thil tih mak zawng a tling ngei alawm. Pu Hnuna zawng han hlawhtling leh se, amah lah pafiam thu duh leh mi chawh hlim thiam tak a ni bawk a, a chet dan vel han sep sela thungaihnawm a tling ang mawle. A ui awm tih hian a hril zo mawlh lo a ni. Valupa chuan Pu Hnuna uifing pahnih lusun khawhar khawchhak zo khawsak chhoh zel dan pawh a sawi a, a ngaihnawmin an lainat awm ngei mai, heti hian a sawi alawm. Midang sawi hre chhawng ve chauh ka ni a, Pu Hnuna nupui sawi dan chuan an mang anpui viau a ni ber. An khawhar leh lungleng chu hmuh hrehawm khawpin an ngui a, an pawr zui em em bawk. An mu tlem hle a, chu an ei meuh lo bawk, inah an awm tlem a, An pu thlanah hun an hmang tam hle. Nilenga chaw an ei loh avangin zan khat phei chu an zawng buai hle a. An pu thlanah khawhar awm em emin an lo awm niin hruai haw an tum leh an duh si lo. An chaw ei tur an la a, thlanah chuan an pe ta ngawt mai a ni. An pi chuan heti tak hian kan uifing te hian an pu an sun a, min leh chhawk khawp mai. Anmahni buaipui leh leinat reng rengin ka phili a, ka lu sun khawhar an ti nep Letling phian mai, a ti. Sawi tawh angin thu ngaihnawm a tlinga ui hi zawng an rinawm khawp a, an dam chhungin an pu thlan chu an hlamchhiah mai mai lo vang, thian rinawm an tling tih hi a lo dik dawn khawp e, tiin ngaihnawm takin a sawi a ni.